Le vawiinah hian buh hmunah kan awm a, leilet buh hmun a ni a. Hei tunah hian kan hmuh dan angin a vui tan mek a ni. A then chu a fang hi pum tep a, a then hi chu la dep a ni. Tun ang hun takah hian rannung chimawm tak mai thlangdar a lo lang thin a. Hetiang buh vuiah hian a fu a, tichuan heta a tui bawng hnute anga kan hmeh chhuah zai zai theih hun lai khan a zu zuk thin a. Tichuan, tiang buh hmun an tam em em thin mai a, an tam chuan a tui rila kha an dawt chhuak ta a. Tichuan, a tawpah buh kan seng hunah a fang awm lo buh si te, a fang phel kan tih te khatiang kha a lo awm ta teuh mai a. Chuvang chuan, thlangdar hian buhah nasa takin pawi a khawih a, kan thar tur ang kan thar hlawk thei lo a ni. Chu chu Leilet hmun tinah Kolasib District-ah pawh kan hmu a, lo neitute thenkhat chuan a khawih pawi pawh an hrethiam lem lo va. Chuvang chuan vawiinah hian thlangdarin thil a khawih pawi thin a ni tih leh tun ang buh vuih tan tirh lai hian leilet neituten tan kan la ang a, thlangdar suat leh control kan tum tur a ni. Chu chuan nasa takin kan buh thar awlsam tein a lo tipung thei dawn a, Chuvang chuan vawiinah hian thlangdar ven dan leh a control dan kan zir dawn a ni. Hei tunah hian kan tarlana hi theme a inti a, a damdawi hming chu acetamiprid a ni a, powder a ni a, hei hi thlangdar ven nan kan hmang dawn a ni. Buah hian thlangdar a hnawk hle kan tih kha tam tak chuan venna chang an hre lo a, mahse a ven thei a ni. Hei tah hian a kahna hmanrua te damdawi te kan dah a. Tichuan hemi bur hi litre 15 a dawng a, chuan he damdawi hi pocket khat hi gram 50 a ni a, a tlangpuiin tui litre khatah gram khat te gram khat leh a chanve te pawlh theih a ni a, chuvang chuan he litre sawm gram 50 hi hmun thumah kan then chuan gram 16 17 zel angin hemi burah hian kan pawlh dawn a ni, chu chuan buh hmuna kha kan kap dawn a ni. Hei damdawi hi chi dang tam tak tha deuh deuh pawh a la awm a, vawiinah erawh chuan tunlai damdawi thar systemic kan tih kha i kan hmang dawn a ni. Hei damdawi hi theme kan tih kha acetamiprid a ni a, hei powder kan ti a, a lo pawl ram mai a, hei hi gram 50 a ni a, damdawi bur a kah kan duh avangin hei hi litre 15 a ni a. Bur khat hi a vai a pawlh chuan a tak lutuk a, thlai tan te pawh hlauhawm thei avangin hei hi tui litre khata gram khat leh chanve ti tur chuan hmun thumah kan then dawn a ni. Tichuan he damdawia hi gram 60 vel chheh khat hi a ni thei dawn a ni, 60 70. Chu chu hei hi tuiah kan pawlh anga hetah kan chhung anga tichuan kah theiin in peih dawn ta a ni. Le tunah hian thlangdar kah dan tur field ah kan en dawn a, hei field kan hmu ta a buh a vui ta teuh mai a, thlangdar zia tah hian hriat deuh ve a ngai ta a, tiang kan han lut hi khau ang ten an perh nawlh nawlh lo va, an tla kuai a tikhan a karah hian an phei zeuh zeuh a, hma an sawn zel a, va um phak hleih theih loh hian tian a insuan phei thin a ni. Chulai takah chuan i anmahni fin khalh deuh hlek a ngai a, entirnan helaia hlam khat vela hi uluk takin han kap ta ila, a buh vui lai leh a hnah an fukna lai te te kan han kap phei ta a, bial tawp thleng sawh hneh deuh takin kan kap ta a ni. Chuan helaia thlangdar awm sa kha chu an kiang vek hrih dawn a. Tichuan helai hlam khat vel kan kah zawh khan khu lam atang khuan rawn hrut chho leh ta ila. A tawpah thlangdar an tawlh del del an tawlh del del zel a hma lamah helai bial an rawn luh khan kan tawp san dawn ta a ni. Tichuan helai damdawi a hneh taka kan lo kah lai area khan thlangdar awm sa kan khalh lut ta a. Tichuan damdawi kha an lo intat tam thei anga a damdawi pawh a thawk chak dawn a ni. Chumi ni lova a hma tawnga te kan kah mai chuan an tawlh an tawlh a ti khan kan tum ang ai khan kah fuh te a damdawi an intahna vel chance kha i a tlem ta deuh a. Chuvang chuan kan kah hunah pawh i bial tir lam kha uluk takin kapin a lehlam atangin kan khalh khawm thin ang. Tin, kan sawi tawh ang khan damdawi hi a thil dang zawng zawng hmanrua te. kan tih hnua i ven theih loh khawpa a la pung a nih chuan damdawi kan hmang chauh tur a ni. A hma pawhin thil dang tih tur a awm a, chungte chu kan la sawi zel ang a. Tunah erawh chuan damdawi kan hman dawnin tuna kan sawi ang khan tih kan tum dawn nia. Tunah hian thlangdar venna tur leh control na tura hmanraw dang pakhat pawimawh tak kan sawi ang a, chu chu damdawi hman hma a tih chi a ni. Hei leilatah hian damdawi kan han ngaihtuah hmasa ber thin a, amaherawhchu damdawi hian nghawng te leh pawi khawih thei a nei vangin chumi hmaa hmun hrang hrang India ram pawha thlangdar manna leh control nana an hman chu chengkawl emaw chak ai thi emaw an hmang thin a ni. Engtinge an tih kan tih chuan chengkawl kha an deng sawm vek a, chak ai pawh ni se an deng sawm vek a, ni hnih vel bur up takah an dah a, a lo tawih ta rimna tak a rawn chhuak tih khan pawnchhin an tuam a, helai hian chengkawl kan hmang ta thung a, chengkawl kha kan deng sawm vek a, tichuan pawnchhiain tian kan tuam ta a ni. Hei hi chu kan den thar deuh a nih vangin a rim a la na lutuk lo va, ni hnih ni thum hnuah rimna tak a rawn chhuah dawn a ni. Mau hi tihian buh hmunah kan phun ta ang a. Mau lerah hian han tar sela, tichuan hei tuna kan hman hi chu chengkawl thi den sawm a ni a, a lo tawih a a rim a nat hunah thlangdar a ko em em mai a, chu chuan helai pawnchhia kan tara hi thlangdar te khan an pan khawm ang an fufur mai dawn a ni. Chu chu lo neituin A duh chuan meichherin a va hal hlum thei a, tin remchang a tih zawk chuan polythene ten a va tuam ang a, a thlangdar bet ho a kha a that teuh thei dawn a ni. Chutiang chuan vawi tam tak kan tih chuan damdawi hmang lem lovin helaia thil awmsa nungcha dangte hmangin thlangdar kha a hip khawmin a man theih bawk a ni. Chu chu lo neite tam tak hian buh tiang anga a vuih tak tak hma A a rai tan lai buh pawh a reilo teah a rawn vui dawn tih kan hriat atang hian hetiang hian lo ti ila, thlangdar awm hmasa te kan man zel theih chuan buh a lo vui a, ih thlangdarin a beih theih ang chi hun a lo thlen hma khan tam tak kan suat ang a, kan buh tana hnawk lo turin kan lo in control thei a ni. Chuvang heng chuan lo neituten hetiang hi ti sela, a awlsam a, a sen a tlem a, hmuh a awlsam zawk a, tin nungcha leh thlai te tan pawh huat a awm lo a ni. Amaherawhchu chu hetiang kan ti reng chung pawh a, thlangdar a lo la tam a, a pung a nih erawh chuan damdawi hman ngei a ngai ang. Thlangdar ven nana thil pawimawh dang kan han sawi lang leh duh a, tah chuan chengkawl leh chak ai thi hman kan sawi tawh a, damdawi thi te pawh, damdawi hman te pawh kan sawi tawh a, chu lo leh pakhat tangkai deuh mai awm leh chu eng meipui a hman thei a ni. Tun ang hun chhovah buh hmunah thlangdar te a lo puang a, a lo tam tan a nih chuan Bial ko tlang leh vau sirah hian meipui chhe pil a zanah chu chu thlangdar hian eng an lawm ve a, an va bawh tam tak an inrawh hlum thin a ni. Tichuan tlangram lo angah te chuan thing leh mau te kan chhep thei a, leilet angah te chuan thing leh mau a lo awm lo a nih pawn motor ke chhia tyre hlui te keng ila chuan darkar engemaw zat kha a lo alh ta a, tah chuan thlangdar a lo inrawh hlum teuh bawk a, chu pawh chuan nasa fe in Kan buh hmuna thlangdar lo thawk tur leh tihchhiat an neih tur kha a veng thei bawk a ni.